Soul Land tu pa 160 ah khan Sun Moon Empire in sipai leh Soul Master tam tak an tir chhuak a, Shrek City kiang lawk a inkulhin chung zingah chuan Holy Spirit Cult te pawh an tel a nih kha. Tichuan, Yu Ho in Sakhen Soul Core nei bel leh a tum a, chu cho chu ni loin Grand Soul Master a promotion ngei tum a nih kha. Yu Ho, Tang Wu Tong, Bei Bei te chuan ramhnuaia Tangya an hruai a, A chhan chu Blue Silver Emperor in a thil tih theihna tak tak hmangin Tangya a tanpui dawn a nih chuan hetiang hmun hi a ngai dawn a ni. Su Len Wan-ah pawh khan Tangsan in a nu aiin leh a hmangaih zia u thlarau a chhanna hmun kha ramhnuai ve ve a nih kha. Bai baiin a hmangaih Tangya chu hnim chungah a han dah thla a, tichuan Blue Silver Emperor in Tanang le tiin a Blue Silver Grass thil ti theihna chu a hmang a. Tangya hi Evil Poison hmanga an lo thunun a nih vangin a Martial Soul pawhin nasa takin buaina a tawk pha a ni. Blue Silver Emperor chuan, Tun hi hun tha a ni e tiin a theihna zawng zawng hmangin a bei. Yu Ho pawhin Mysterious Heaven Skill hmangin a lo tanpui. Yu Ho leh Blue Silver Emperor tangkawpin tihdam ngei an tum a, tichuan Energy Pressure chak takin chulai hmun chu a tuam nghal vek. Mahse, Tangya taksa Evil Poison awm chu a awmna lo rei tawh mai bakah a chak em avangin Yu Ho leh Blue Silver Emperor tangkawp pawhin tihdam mai chu harsa an ti khawp mai. Chuti lai chuan Bai Bai pawhin Golden Holy Dragon hmangin a lo tanpui a, chumi hnu chuan Bai Baiin Blue Silver Emperor chu a theihna zawng zawng han chhuah leh turin a hrilh. Tichuan Blue Silver Emperor pawhin a theihna zawng zawng hmang lehin Tangya taksa Evil Poison awm chu an tihdam thei hram. Tangya Martial Soul chu Blue Silver Grass dik tak a hma aia tha zawk a rawn chhuak a, Blue Silver Emperor chuan a tha e, a Martial Soul pawh engkim a tha vek tawh. Blue Silver Grass Royal Bloodline dik tak pawh a lo nei reng a nih hi tiin Tangya chu Blue Silver Emperor nihna chu inrochun tir a tum. Yu Ho in Blue Silver Emperor hnenah chuan Tangya tanpui turin kan phut mai che a ni a, chuvangin engmah thil dang kan phut bel lo che a ni tiin a hrilh. Mahse, Blue Silver Emperor chuan ka lo upa tawh nen tunah chuan Blue Silver Grass Royal Bloodline nei mihring ka hmu ta bawk a, chuvangin ka tanpui ngei tur a ni tiin Yu Ho hnenah chuan Spirit Soul Transformation Technique hmanga Tangya Soul Partner inchantir turin a hrilh. Chu thu a hriat chuan Bai Bai chu lawm hlein Blue Silver Emperor hnenah chuan Tangya i chhan avangin ka lawm e tiin lawmthu hrilh. Chumi hnu chuan Yu Ho in Soul Spirit Transformation Technique a activate a, tichuan Blue Silver Emperor in hlau miah loin a Spirit Soul chu Tangya a pi a. Rinhlel leh hlauhna tel miah lo a tih an nih avangin chumi hun chhung chu a rei lutuk lo a ni. Yu Ho in a taksa engkim in recover vek tawhin a Martial Soul pawh a pangai vek tawh a, mahse in cultivate nan hun engemaw chen chhung chu a la ngai dawn a ni tiin a hrilh. Chu thu a hriat chuan Bai Bai chu lawm hlein Yu Ho hnenah chuan, Tawnga sawi maiin a tawk lo, ka chunga i thatna hi ka rul leh zo lo ang che. Tun atang chuan ka nunna hi i ta ni e, i thu thuin ka awm tawh ang tiin Yu Ho hmaah chuan ṭhingṭhi mai a tum. Mahse, Yu Ho in lo dawm vatin, Senior brother hetianga lawmthu sawi kher hi a ngai lo e, Tangsek disciple ve ve kan ni a, chuvangin engtik lai pawn Tangsek family kan ni reng dawn a ni tiin a hrilh. Tangsek lamah chuan Yu Ho leh a thiante lo langin Tang U tawngin Yu Ho chu a incultivate chhunga fimkhur hle turin a chah a. Yu Ho in Bai Bai hnenah Tang Ya chu a in a in recover zohna a la rei loh vangin Tangsek a awm ri turin a hrilh. Zu San Si pawh lo inrawl vatin, Ni e nang chu, Tangsekah hian i awm angai. Zinglo Empire lamah chuan kaih hi ka kal mai ange a ti a. Bai baiin, Ka lawm lutuk e, mahse keimah ngei hi ka kal dawn a ni. Kan thian ho zingah a upat ber ka nihna angin ka mawhphurhna a ni a, chuvangin ka kal ngei ngei a ngai dawn a ni tiin a hrilh. Sun Moon Empire Camp-ah chuan Zhong Li Wu-in Shrek City bai turin ruahmanna i la siam lo em ni tiin War God Empress Zhu Zi chu a zawt leh a, chu thu a zawh sek avang chuan War God Empress Zhu Zi pawh lawm vak tawh loin Zhong Li Wu hnenah chuan Army Supervisor i ni a, mahse Commander erawh i ni lo. Ka thil tih dan hi i duh vak lo a nih chuan Emperor hnena sawi la, Emperor in a lo duhpui che a nih chuan ka thil tih dan hi ka thlak nghal dawn nia tiin a chhang hmak. Zhong Li Wu chu Zhu Zi chhan danah chuan lawm vak loin, Nangmah leh nangmah kha i nen fiah rawh a ti a. Zuzi in a ngai pawimawh lo tih hriat takin a chhan buai duh tawh lem lo. Zu tian ren lo langin Zuzi te lam lehkha thawn chu a lo chhiar mek a. A tha i a tha lutuk e. War God Empress Zuzi in sipai a command a nih chuan thlamuang takin ka chawl hahdam thei dawn a ni tiin Zu tian ren chu a lawm khawp mai. Zu tian ren in sipai pakhat hnenah chuan engkim thuthlukna chu War God Empress chunga ka dah vek a ni tih hi i lo sawi dawn nia tiin thuthlentu sipai hnenah chuan a hrilh. Yu Ho chu room chhunga lutin a inkal hnan hmak a. Tianmingin Yu Ho hnenah chuan i thil tih thum kha tunah hian tih tak tak i tum tawh em ni tiin a zawt a. Yu Ho inchangin, Ni e, Yin Yang compliment hmangin Ultimate Ice Second Soul Core siam ka tum a ni tiin a hrilh. Yu Ho in he thil hi ka nei thei a nih chuan ni khat chu Biscot Ditian challenge thei tur khawp in ka la chak dawn a ni, a ti a. Snow Empress Yu Di in lo sawi in, Yin Yang compliment hmang in second soul core siam ka lo tum tawh a, mahse fail hlo in keimah ah hian nghawng nasa tak in a nei phah a. He thil hlauhawm lutuk hi tih i tum tak tak em ni tiin Yu Ho a zawt. U haw inchangin, Ka thi phah dawn pawh ni se, he thil hi ka ti dawn a ni, a ti a. Hei vang hi alawm ka hlanna chhan chu. Ni khat chu mi chak tak la ni thei tur khawpa mi tum ru hi tiin Tianming chu a lo inchhuang khawp mai. Snow Empress, Ice Empress, Zio Bai leh Ba Zio te chu tanpui turin a hrilh a. Tichuan, Tianming leh Lia chu a far sul kur leh a spiritual si chu venghim turin a hrilh. Chumi hnu chuan incultivate zui nghalin Tianming leh Lia chu Yiho Far Soul Core venghim turin an kal nghal a. Snow Empress, Ice Empress, Ba Zio leh Jia Bai pawhin Yiho Second Soul Core tur chu an lo siampui nghal. Second Soul Core siam hi thil hlauhawm tak a ni a, an fimkhur hle a nih loh chuan Yiho in a thi pha hial thei a ni. Pawn lam kawngkhar chu Zu Sansi leh Jiang Nannan-in an lo veng him a, chutih lai chuan Jian Linger lo kalin Yu Ho chu incultivate turin a inkhung bo in ti em ni tiin a rawn zawt a. Zu Sansi-in lo chhangin, Tun hi Yu Ho tana hun pawimawh tak niin Grand Solen Master a promotion thei dawn a, chuvangin tibuai rih lo turin a hrilh. Chu thu a hriat chuan Grand Solen Master maw Second Soul Course siam a tum em ni tiin a hlauhthawnpui takzet. Chumi hnu chuan Elder Juanzi hrilhriat turin a kal nghal. Elder Juanzi-in hei hi Yuho duhthlanna ngei a ni a, chutih rualin tun hi Yuho tana hun pawimawh tak a ni a, chuvangin keimah ngeiin ka veng him ang a, nang chu Shrek Academy-a kir leh la, inbeihna tura inpuahchah vek turin Jianlinger chu a hrilh. Chutih lai chuan chhung lam atangin force chak tak a rawn awm a, chu thil an hmuh chuan Elder chuan ziin Yuho thil tawn mek chu a na mai lo hle a ni tih a hre thei nghal. Yuho spirit soul partner te pawh an lo buai hle a, he thil hi Hotian Sek-a thil thleng ai khan a hlauhawm zawk daih a ni. Chu thil atang chuan Yuho soul pawh a lo inveng hram hram a, chutih lai chuan Tianming leh Lia pawh Yuho soul core hmasa zawh kha venghim tumin an lo bei nasa khawp mai. Yuho Soul chu chung lama chho zelin Ultimate Ice Soul Core chu a chak em avangin Yuho Soul chu a lo bei let a. Tichuan, Yuho Soul chu a khar hnan vek. Yuho taksa chu a pawk dar tep a, mahse Elder Muen rawn inrawl hman hlohin Yuho Soul tang mek pawh chu a rawn chhan chhuak a. Yuho hnenah chuan, Thil hlauhawm lutuk i ti a, mahse i thil tum hi a tha lutuk e tiin Yin Yang Compliment atanga Soul Core siam dan chu a hrilh. Chumi hnu chuan Yu Ho-in ka hrethiam tawh e tiin Ice Empress, Snow Empress, Jia Bai leh Ba Jiao te chu tih dan tur a hrilh a. Tichuan, Lia pawh a hla hmanga tanpui turin a hrilh. Yu Ho-in he kan thil tih tur hi kan tisual thiang lo a ni tiin a thiante chu a fui a. Tichuan, tan han la thar lehin buaina hran em em awm tawh loin an zo fel tep tawh a ni. Elder Muenin Yuho hnenah chuan hetiang dinhmun i lo thleng thei tawh hi ka lawmpuiin ka chhuang tak zet che a ni a ti a. Elder Muenin, I chhunga Dragon Pill power awm kha i la hmang lo em ni a ti a. Chu thu a hriat chuan Dragon Pill maw tiin Yuho chuan a hrethiam lo khawp mai. Elder Muenin Dragon Pill chungchang chu Yuho hrilhin, Hun rei tawh tak khan an sen ruin atangin ka rawn hmu chhuak a ni tiin a hrilh. Elder Muen hun hma lam lo langin tlangah a lo lawn mek a, tlang chhip a lawn chhuak chiah tih ah chuan Dragon in a lo bei nghal. Mahse Elder Muen in Golden Dragon a martial soul hmangin a lo vaw leng dawr mai a ni. Elder Mu enin Dragon Battle in the Wild fighting technique hmangin a bei a, tichuan a lo tibuaitu Black Dragon chu a ti dar vek. Chumi hnu chuan Dragon Pill pawh chawp leh chilhin a rawn lang zui nghal. Tichuan he Dragon Pill hi Elder Mu enin hun rei tak chhung chu a kawl a. Body Sect Leader Du Busi nen nasa takin kan inbei a, a tawp a ka hne thei hram a. Mahse kei pawh ka inhliamna hle avangin Dragon Pill chu in recover nan ka hmang a. Mahse Dragon Pill Spirit khan min lo ti der lek chu niin ka inhliamna hle ni tih a hriat ve leh nasa takin ka taksa ah hna a rawn thawk a, chuvangin ka physical body in a chhiat pha vek a ni tiin a hrilh. Tichuan, Dragon Pill chu i tana hun remchang a nih hunah pe tur chiin Lawngsawiaw ka pe a ni tiin a hrilh. Yu Ho-in chu thu a hriat chuan Lawngsawiaw maw tiin thil thlen dan chu mak a ti khawp mai. Elder Muenin Yu Ho hnenah chuan, Lawngsawiaw hi Evil Master a ni reng reng lo. Hmangaihna avangin a buai a, duhthlan tur a nei lo vangin hetiang a awm hi a ni. Ka hriat sual lo chuan in inhmuhna hnung ber khan i physical body zawng zawng a tichhiat vek tep em ni? Khami tum khan Dragon Pill a pe chiah a, chuvangin i soul power pawh nasa takin a inchhang phah a. Chumi mai bakah chuan i bloodline pawh nasa takin a chak bel phah a ni tiin a hrilh. Yu Ho-in, Ka hria e, ka lawm thusawi nan ni khat chu pek let ka la nei ngei ang a ti a. Tichuan, Elder Mu enin a tawp nan ka tanpui leh ang che tiin Yu Ho chu a lu chungah nghatin a kut a dah a. Yu Ho sam zawng zawng pawh chu golden rawngin a lo awm nghal vek. Tichuan, Yu Ho-in Second Soul Core pawh a siam zo tep tawh a ni. Chutih lai chuan Stardew Forest lamah chuan tui chhung atangin Biscot Ditian a lo chhuak a, Yuho aura a sense thei tawh lo vang chuan lo buai ru hle in Yuho chu a thi ni turah a ngai a. Tichuan Spear siam vat in Yuho hmu turin a kal nghal. Biscot Ditian in Yuho thi a hlau em em na chhan chu a chhunga Century Millennium Soul Beast paruk lai an awm a, Yuho a thi ni chuan a rualin an bo nghal vek dawn a ni. A chhan dang pakhat leh chu Wang Kingar a in-sacrifice khan Stardew Forest Destiny chu Yuho a pe tel a, chuvangin Yuho a thi ni chuan a control tu awm tawh loin Stardew Forest Destiny pawh a bo nghal vek thei a ni.